Tawngtaina hian Pathian rilru a thlak danglam em? A chhanna chu thlak danglam lo. Ringtute tawngtaina hian Pathian rilru a thlak danglam loh chuan engvangin nge kan tawngtai thin? He thu hi kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Kan hriat tur pawimawh em em chu Pathian chu danglam ngai lo Pathian a ni. Chuvangin danglam ngai lo Pathian tih danglam tumin kan tawngtai tur a ni lo. Danglam tur zawk chu keimahni hi kan ni tih kan hriat fiah a pawimawh tak zet a ni. He mi chungchang thu hi kan hriat fiah zual theih nan Pathian chu danglam ngai lo Pathian a ni tih Bible bung leh chang thenkhat i lo en ho vang u. Malakia bung thum chang rukah Pathianin danglam ngai lo Pathian a ni tih heti hian min hrilh. Kei Lalpa hi ka danglam si lo. Psalm 33 chang 11 na. Lalpa remruat erawh chu kumkhua in a awm nghet ang a, a thinlunga a ngaihtuah te chu chhuan zawng zawng thlengin a awm nghet ang. Hebrai bung 13 chang riat ah. Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangngaiin a awm fo vang. Jakoba bung khat chang 70 na ah. Thil pek tha leh thil pek famkim tinreng hi chung lama enna petu Pa hnen atanga lo chhuk a ni a. Amah ah chuan thil inthlak danglam emaw, hlim thla inher danglam reng reng emaw a awm ve lo. Heng Bible bung leh changah te hian Pathian chu danglam ngai lo Pathian a ni tih chiang takin min hrilh. Pathian chu danglam ngai lo Pathian a ni kan tih hian Pathian nihna a danglam ngai lo, Pathian mizia a danglam ngai lo, Pathian remruatna leh thil tum a danglam ngai lo, Pathian thu a danglam ngai lo, Pathian thutiam engtik lai mahin a danglam ngai lo. Pathian chu danglam thei ni ta ang sela, rin chhan tlak leh rin ngam a har hle dawn a ni. Amaherawh chu, Pathian chu danglam ngai lo, rin chhan tlak Pathian a nih avangin kan duhna te chu a hnenah kan thlen thin zawk a ni. A nih leh, kan duhna a hnena kan thlen te ang apiangin min pe em tih chuan pe lo, kan mamawh te erawh chu min pe thin. He thu hi kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Avang leh chhan chu zirtirna dik lo, War of Faith Movement an tih ang hi kan Mizote karah pawh hian a awm mek a ni. Chung zirtirna dik lo te chuan Pathianin rinna a nei a, chu rinna chu ringtuten kan nei. Chu rinna chu kan nei tih hria a kan hman thiam chuan kan tawngtai apiang dam lo te an dam a, kan tawngtai apiangin thil mak a lo thleng thin tiin Dik lo takin Pathian thil tih theihna chu an duh duh a hman theih angin an inzirtir. Kan hriat tur pawimawh em em chu Pathian chu danglam ngai lo Pathian a ni. Danglam ngai lo Pathian tih danglam tumin kan tawngtai tur a ni lo. Danglam tur zawk chu keimahni hi kan ni tih kan hriat fiah a pawimawh tak zet a ni. Pathian hnenah kan duhna te kan thlen chuan Kan duhna leh tha kan tih ai pawh a famkim zawk, a remruatna fel tak leh sual sim te chunga ngaidama sim duh lo te chunga dik taka roreltu a nih zia kan hriat theihna turin thuthlung hluia thuhretu mi pahnihte hi i lo en ho vang u. Genesis bung 18 a kan en chuan Pathianin Sodom leh Gomorrah mite kha an sualna a nasat em avangin an chunga a thil tih tum Abrahama hnenah a hrilh. Abrahama chuan Sodom khaw chhungah mi fel 50 Pathian ringtu an awm chuan khua chu ti boral lo turin Pathian hnenah a ngen. Amaherawh chu Sodom leh Gomorrah khuaah khan mi fel Pathian ringtu 50 pawh an awm lo. Mi fel 50 pawh an awm tak lo avangin Abrahama chuan mi fel 50 atangin 45, 45 atangin 40, 40 atangin 30, 30 atangin 20 thleng a ti kiam thla zel a. Amaherawh chu mi fel 20 Pathian ringtu pawh an awm lo. Abrahama chuan a tawp ber atan Pathian hnenah ti hian a ngen. Genesis bung 18 chang 32 atanga 33 ah. Aw, Lalpa chu thin ur suh ang che, vawi khat chauh chuan ka han sawi leh teh ang. Chutah chuan 10 chauh i hmu a ni mahna, a ti a. Tin, ani chuan, Pathianin maw? 10 avang pawh chuan ka ti boral lo vang, a ti. Sodom leh Gomorra khuaah chuan mi fel sawm pawh an awm lo. Pathian chu mi suak sualte khawngaih a, an sualte sima a hnena kir turin simna hun tha eng emaw chen a pe thin. Simna tur hun tha a pek chhunga sim duh lo te erawh chu dik takin an chungah an sual angin ro a rel thin a ni. Pathian rorelna chu a sual ngai lo. Pathian chu dik taka roreltu a ni tih Abrahama chuan a lo hre chiang ta zawk a ni. Exodus bung 32na kan en leh chuan, Israel-te chunga Pathian thinurna tireh turin Mosia'n Pathian hnenah a ngen thu kan hmu. Mosia kha tlangah Pathian nena inbe tura a han thang chhung kha a rei tak em avangin tlang hnuaia lo awm mipuite chuan Arona hnenah an lo kal khawm a, Kan Pathian min siam sak rawh tiin an rawn ngen a. Tichuan Arona chuan, In rangkachak benga in beh te kha rawn la ta che u tiin a lo ti ve ta mai a. Tichuan an rangkachak beng beh te chu Arona hnenah an rawn la khawm a, Arona chuan bawng no lemah a lo chhun sak ta a ni. Israel te chuan chu rangkachak bawng no chu an be ta a, Pathian thinurna chu an chungah a lo thleng ta a ni. Pathianin Israel-te chunga a thinurna chu Mosia hnenah ti hian a hrilh. Exodus bung 32 chang kua atanga chang sawm. Tin, Lalpan Mosia hnenah, He mite ho hi ka en thla reng a, ngai teh, hnam luhlul tak an lo nih hi. Tichuan, lo ngawi rawh. Anmahni kangral zo vek khawpin an chungah ka thinur chu ling hle teh se. Tin, nang hi chu ropui takah ka siam ang che, a ti a. Mosia chuan Israel-te chunga Pathian thinurna tireh turin Pathian hnenah a ngen chiam a, anmahni chu tiboral lo turin a tawngtai. Mosia tawngtaina avangin Pathian rilru a lo danglam ta em? Danglam lo. Mosia chu tlang ata a chhuk ta a, bawng no lem leh mipui lam a han hmuh takah chuan Mosia chu a thin a rim ta em em mai a. Israel-te suahsualna avanga Pathian thin urna chu a lo tawmpui thei ta zawk a ni. Israel mipuite tana Mosia tawngtaina khan Pathian rilru a ti danglam lo. Lo danglam ta zawka chu Mosia kha a ni. Israel mipuiten sual lian tak an ti tih thu kha Mosia hnena hriattirtu chu Pathian a ni. Israel-te tana tawngtai tura phuttu pawh Pathian tho a ni. A nih leh Mosia tawngtaina khan Pathian rilru a thlak danglam em? Danglam lo. Lo danglam ta zawka chu Mosia a ni. Sualna nei mihringte chuan an thil sual tih te chu hnung chhawn a, a hnena kir turin Pathianin a duh. Simna turin a hnena lo kir turin hun tha eng emaw chen Pathianin mi suaksual te, thil sual titute a pe thin. Sual sim duhna nena a hnena kirtu te chu a ngaidam a, sim duh lo te erawh chu an sualna ang ngeiin an chungah Pathianin ro a rel thin. Khami Mosia hun lai pawh khan Pathian lama tang duh zawng zawng ka hnenah lo kal rawh u tiin a sawm a. Pathian lama lo kir duh lo mi sang thum te chu an thi tih Exodus bung 32 chang 28 ah khan kan hmu. Pathian chu mitin chunga dik taka roreltu a ni tih Mosia'n a lo hre chiang lehzual ta a ni. Vawiina keini ringtute pawh Pathianin a hnena tawngtai turin min zirtir. Isua zirtirte khan tawngtai dan min zirtir rawh tia an ngen khan, Kan Pa vana mi tia tawngtai turin a zirtir. Mathaia bungruk chang kua atanga 13. Isua'n ka hmingin dil rawh u tiin min zirtir bawk. Johana bung 16 chang 24 ah. Pathianin a hnena tawngtai tura min zirtirna hi Pathian rilru tih danglamna atan a ni lo. Pathian chu dik taka roreltu a ni, a rel sual ngai lo tih kan hriat fiah zualna tur a ni. Abrahama leh Mosia te pawh khan chu chu an lo hre fiah a, Chu chu keini tana Pathianina min zirtirna pawh a ni. Pathianin Abrahama leh Mosia kal tlanga a mizia min zirtirah hian innghat ang u. Kan biak Pathian hi danglam ngai lo Pathian a ni. A thutiam a danglam ngai lo. A remruatna a danglam ngai lo. Danglam ngai lo rintlak Pathian a ni. Ringtute tawngtaina hian Pathian rilru a thlak danglam lo. Pathian chatuan remruatna pawh a sawi danglam lo. Pathian thutiam te pawh a ti danglam lo. A nih chuan ringtute tawngtaina chu a thlawn mai em ni? Ni lo ve. Ringtute tawngtaina hi Pa in a Fapa chu thir sakawr siamna a a tel tir ang hi a ni. Pa chuan a Fapa tel loin thir sakawr a siam tha thei reng. Pa in thir sakawr siam thatna a a Fapa a tel tirna chhan chu Fapa tana thil tha a thlenna tur leh a Pa zirtirna chu Fapa in a taka a zawmna turin a ni. Pathianin a hnena tawngtai tura min zirtirna chhan pawh chutiang chu a ni. Kan tana thil tha a lo thlenna tur leh Pathian kaihhruaina leh zirtirna a taka kan zawmna tur leh a rawngbawlna a min teltirna a ni. Ringtute tawngtaina hian buaina leh harsatna tinreng a ti danglam vek lo. Amaherawh chu buaina leh harsatna kan tawh pawhin Pathian khawngaihna chu kan tan a tawk reng tih min hriattir a, harsatna leh buaina karah pawh thlamuanna in min kaihruai thin. Philippi Bungli Changli atanga chang sarihna Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u. In dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se, Lalpa chu a hnai e, engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isuaah chuan a ven sak ang che u. Danglam ngai lo Pathian chu tih danglam tuma tawngtai thin lovin, Pathian chu engkim chunga rinchhan tlak danglam ngai lo Pathian a ni tih hria a. Engkim chunga thuneitu Pathian rorelna leh remruatna leh khawngaihna hi ringtutin te tan a tawk reng a ni tih hi i hrenawn fo ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.